thlir tu du tak tak te in va in chi bai vek ule tun chuma chuan chum danga kan ti ngai lo article siar chuana kanon nei don nia he article hi kazia ania article puitling ti maila chanchin bua chua tura kazia masak ber ania article mai ni lo thu sim sim hi ziak thiam tak le ti mi tak kani lawa a mai ro chu a mingin thu le hla ta kan lo tui ve ta ka chuan tin thanim ngai na thila kan ziak ve ta chu nia a thalo lai le tling lo lai ta mang ti chu ka hria a thatok lo lai te le inzir bel na turte fui na thu te comment section lama khan milo soi sak tur cheung kan nge chewan nia tin hetiang article hi nangma ni zia emo chiar tura minon pedu kha chuan description a hian number ka lo danga chuta chuan whatsapp a minon thon mei ula a thange zai le hla samuel al rem ki matlaw nam chi rang hian talent le hobby bi kan nei thewa internan vai ho khu chuan laman thiamin mitin deuh tho khuan an ngai na vek maya chu tiang chi chuan mi zo te pon talent le hobby hi namang zong kan nei via chu zai hi ni mi zo zinga zai ngai lo le hla pakhat tal po du nei lo hi chu an om point tong moi lo ni su se tham chen deuh an niang chu tiang khop chon mi zo te hian thu le hla kan tuin zai hi kan ngai na hle ya mi zo nama betel tlatani chu ti fakwa thil poimo mi zo nam soi ruala ril ruala u rive chat thin zai chon man ro poimo deuh mai atel lawa zai theilo ania chu la hi ani la chu thumoi tak mi thinlung le ril ru ompuang chu ka hne thei tura rem khom sak thei tura thluk nei siam hi ani ti te pon kan mi thiam ho dung thulin an soila aswal tam om love la thluk chuan music a kengtela chu music chunga chuan ti dan chin dan genre rang om lea mizo te chuan soi to angin zai hi kan ngai na ema tun ma kan pi le pu te chuan chian ni than ni in lom nan bera an lo mang thina tun thleng pon kan la chom chho zel ni hi mizo te hian kan ir om chuak big music genre kan nei via chu che zai pi pu zai le dang te kan tiang ho hi ani ti chuan khovel changkang zel chuan zofa te po music lama bung tharra kai tir ve ta zela radio te ron chuakin chu ta tang chuan lam dang zai te ngai thak theina om ta tin kan zo sa missionary te pon solfa hla kan ti bi kho te hi ron min ron ken lu sakin min ron hlui ta pok nen kan zai dan te po adang chove hrit ta a leika pui zai kan ti mai western music ke nga chana mang chunga zolung len na pai chung silawin kan thu le hla kan miril ten an ron kuai hnap ti khan zofa te beng zong arun fa ni hle ani kha ingpo ni se tuna chuan music genre sang tin zofa te po min ron chim ve ta kan zai dan te po alo dang chho tel ta a thavek mai ni ma sela kan hla te hi mizo te man ruwa ber ani ti ya in kan phua zia dan ero kan film khura chul hle kan hla zir hian kan zai te analin anal lo theya kan chonga da za thein kan hum him thei boka chu wang chuan kan thu le hla te kan phua zia uluk a chul hle ni mizo te chuan soi to angin zai hi kan ngai nain kan hobby berani a chumi ata nam han ro poimo ber chu hla hi ani kan ti to kha chu kan nam ro hlu kan hla ngai poimo lawa suwa sam tu chuan nam poya soya nam mel mani mizo hla hi an phu adan phung criteria zi ang thlap chonom lo ma se aneya kan hriat theu angin mizo tong hian thlu ka nei sa la kan phu adon pon chu mi mila kan phu chu ngai ni chu tiang ni lawa du thlu ka la kan siam mai chuan kan hla khan om zedanga nein a nei don lawani la kan phu reng chuan abikin mizo hla hian soi taila midang in min lo trom puya kan hla thu ang chi alo tong ve to tu te tan po a an ma ni hla ang mayan ngai thei tu le an thin lunga thu soi thei tura phu a chu hi hluwa aro pui na tangkai hle bok mizo te an hla thu bi kan neya kan man ura thahle a chu ti rualin me che soina hla thu te mi pa etc soina hla thu te kan nei shana wangin du dana lo man ero chu chi lem lo chu mai ba ka kan lam dan te po mizo tong chuan thluk shana nei wangin kan uluk tur ani a paile helu tuka thluk te siam lo tur ani a kan zai pon hla thu te kan lam ulukanga ya thluk danga kan lam chuan om zia boina dang dei the ani ti hria in kan film khura tul hle khing kan soi to zong atang khian
mizo nam tan chuan zaina na man ropoi mo ber hla te hi nam ro hlu ania atangkai tak zeta kan hum halanga yani ti hria in chiar tu du om tak tak ten kan thei ang in mizo nam ro hlu hum halnan mai la thewang u suilung len zual chang ni te hian o chuanila zo len tu hring huaya per khuang oilo zai kung rimoi wanga ila bia thu changma nae lung len hi ole ka channel hlir tu te zong zong invain traffic ule atop thleng milo en sakawang lom thu ka ril chewa khongain remiti chuan like le share ka milo pek ti sak ve ula chuan la subscribe la video ni chom lo subscribe sak ve ula bell icon ka milo me sakula ga lo ngotang tin soitong in hetiang thil hi ka ti ngai lawania ima sela tiang hi pathian in remedy zon ti chhozel ka tumanga thon tu nei ve ka chuan description aka number ka danga nun thonanga ti chuan ka lo share so so ko vai mon tha fu le